Clara thlasari atling ve che a nisom pasari September ani a zinga atho limin kan lo thei hnila a thlasari na birthday ani ti hi anuwa amut chhuale to nuwa kan hre chhuaka kan han siam sok sok a thla kan han lak sak vela amuta chhuak re ulu to ka thla kan lak sak lai hian ma se hei ti hianin thatakin kan la chhuak vele thei me ya chuanin hetiang a thalak ho hi hetia handa khom vel herem chang mai kan tia video nei lovin thalak kan ron da khom ani chuan a hnung lama hianin hetiang thalak vel kan da khom to hnuwa hianin thalak dang thlasari atlin hma ni le akar vela thalak eng emaw ho kan handa khom tela Hyderabad atangin anupuin aron tloa hei nuama tilut toka thil ron hon telom na changa shevea chuan heta hianin a thian pa Carlosa kan vatlo zuaya hemi Carlosa kan tlo na video hi ashana siam kan tuma ma se remchan lo na eng emaw le oma hemini po hen nuaman ti mema ma se klarai hi hei a thian te po hlak hela chinga chuan thian kom te po thiam thar ve me ang ti kan ringa chu kan be sei ni